Kumsang ni paruk November ni thum zing lamdar ni vela chuan police te chuan emergency call an donga. Call an don na hmun Taylorsville Road an va thlen chuan Erika chuan konglai tak maya anupui Justin ni chu lo domin chi ai hmel zet hian a lo tapa. Justin ni chuan atak sa hmun tam taka liam tuarin chu a lo thi pui man. Chu thil tleng chuan police te lu ati hai hle a. Thudik hai lan nan kumli ngot hun an mangani. Erika le Justin ni hi kumsang ka zakua somkua pakua anin tonga. Chuti lai chuan dor lian tak maya thok donin Justin ni chuan keisir na atoka. Erika chu manager ani thung. Chu mi hnu lok chuan Erika chu long sipaya atang chun zombok. Erikan sipaya achol san hnu chuan Justin ni nen chuan anin nei ta a. Erika chuan anupui masalaka afa te pani achoma. Chuti lai chuan Justin ni chu no pangai na tak alo ni boka wangin Erika fa te chu aduat thiam hle. Erika po chuan ama trak khalin company pakhat nen an thok dun ta a. Justin ni po chuan elementary school pakhata teacher na a muzui bok. November ni sang ni paruk alo ni a. Justin Epshire chuan atho na mun kindergarten athlen chuan atho puide chuan Justin ni omdan chu nidang ang lo ria wa hriat na an nei a. Trap zo lim ang mai hian amit tela chu abui chuk maya. Ma se Justin ni chuan athian te hna chuan athat thu le amit buide chu allergy wang ani thu in achang ve maya. Chonhulam chu master degree a beina college lama akal ve thung. Class chu minute som thum ve lain ataya. Hemitrum hian amit bui thup nan sunglass neng class akal nge. Class chu tlaidar saria anzova. Class anzo ve le chuan tuma belem lovin achuak ngal maya. Chu athian ten an hmu nun ber na tur ani ti anin shekher lowang. Chu mizan November ni thum zing darli vela chuan Taylorsville Road a police te chuan call an donga. Justin ni ruang le apasal chu an boi puita ani. Erika chuan police te hna chuan zing dar khat le minute som ni vela Justin ni hnen atanga call adon thu ashila. An in atanga ke emriat vela hla a chuan akar achiang kuan lo awangin ama hruai turin aron biak thu le a om na mun awa thlen chuan konglaya anupui lo le reng awa mu tak thu ashil ngal vek bok. Erika chuan police te hna vek chuan Justin ni chu ala thoka wangin a jacket chu a han sin tira. Abul naya inte chu tranpui na ngenin kaitho a han tuma ma se tuman an lo chon lo. Chutia tranpui na zonga kotlera atei kual lai chu Peter pakhat hian lo muin 911 a call tir tak thu te. A ipte a chuan cellphone po a akve renga ma se a chi ai em awangin man mai na chang a hriat lok lo thu te nen lam a hril vek bok. Chung thu te chu police te chuan an ngai thlak nu chuan chet sual na hmun le a che vel te chu an han en kol ngala. Amai ro chu police te chuan lir thei nu ma thil ke them emo motor brake na nu ma vel emo po chulai khong puya chuan an mutat lo mai. Thisen po Justin ni koratlem te kai bak chulai khong pui dung vela far omang po an mu zo tat lo. Justin ni hliam te chu an han en diet chuan police te chuan motor sut ni lovin mi kut tuar ani rin na an nei thung. Investigator te pon an han en chian ngel po in accident nge ani ti tranchan tur an mu zo lo. Erika Khan anupui Justin ni chu akara chiata wanga ama hruai tum ang khan a in soi takna a. Justin ni kara chuan chu tiang chiat na reng a oman shelo thung. Justin ni nu le pa le alai zon nu te chu Erika unau pa in Justin ni thi thu a hril chuan an tur hle maya. Chuti lai chuan Justin ni chu an hre chianga. Thim thama mania om lau tak ania wangin therapy po ti hial. Chu wang chuan ama chawa zan rea atei chu an ring theilo. Chu baka ataksa chu kar atanga metar za vela hla a let dei mei chu an hre thiam theilo. Erika a call to ani si chuan ani yang thim hlau mi chu akara tanga hlataka awa chu an ring thei tlat lo.
chu zana chuan khua po avot viau bok Justine an vuya tanga ni ni na chuan Justine nu Heidi chu restaurant pakata cholin a fanu thi na chu ala tra pui fawa chutia mit tui nena a omlai chuan chu dora thok nula pakhat chuan tranpui ama mo em ti aron zota ti chuan an pahnih chuan in komin a fanu Justine chunga thil thleng chu a hrilta a chuti lai chuan nula chuan Justine thi na chungchang chu alo hreviau mai Heidi nena chuan a fanu chu tha nge ani arin thu le a pasal arin lel thu a soita heu mai chuta tang chuan Heidi chuan a fanu thi na chungchang chu an chen na nai vaya mi tam tak chuan Erika chu amo phurtuwa an ngai deuh vek hlom thu a hreta ani chu vele Heidi chuan police te nena a fanu thi dan chu a hriat thiam theilo thu shilin a zual ko le ta a ti chuan Erika po chu police te chuan khami zana thil thleng chungchang kha an zo chiang le ta a Erika chuan khati lai khan an boruak chu apa ngai vek thu in a chang thung khami zana Justine class bangin in a thlen khan Erika chu ina alo om dei to a Erikan anu dam doina om mek tlo tura a kalma chuan thil po an lei dun chuti lai chuan Erika chuan phone call adong ta a anu din mun a that lo thu an ron hril ta ka wangin hospital lama akal le ta a zandar som pakhat le achan ve thleng a om zui hospital atanga akal chuak le chu in lama ho mai lovin aril ruto ti thoven nan atei kuala ina thlen meu chuan zan lai a pel hret to a thoma chuan Justine chu alo hara Justine chuan Erika chu thil soipui a du thu shilin zan lama chuan anu tlo ngai po ni se chuak to lo turin a du thu a han soya Erika chuan in hnial a du lo thu le ama a om a du ri thu in a lo chang thung chu vele Justine po chuan ama chawa om a du ve bok thu in a lo changa in atang chuan akal chuak ta ni in Erika chuan police te a hril Erika chuan soichun zom zelin anupui Justine chu alo ho levat arina wangin angai tua lova in lama chuan TVN pain alo ngak ve mai ni in asoi chuti lai chuan Justine nen atangin kola dong ta a akar ati nun theilowa wangin ama hruai turin aron nge na chu vele athom no te in hasok sokin atlan chuak ve ta a Justine omna awa thlen chuan liam tuarin awa muta ni in asoi ma se police te chuan Erika thil soi chu Justine taksa liam om dan te baka atran fung te chu a in person ni in an hretlat thung autopsy report atanga alandana chuan Justine chuan ataksa munza som pathuma siam sei manga beina liam ni ngei tur mu chuakin aru po atliak nual alu mun som ni pathuma liam tuarin thisen po atling hial ni in an soi Justine taksa endik tu te chuan Justine chu kar sut wang ni theya an ngai lova a liam na tak chu a thi puita ani ti an ring hetlat autopsy kalpui tu Dr. Todd Lukasevich chuan Justine mit le lam le a hmuya chuan thisen atlina wangin aduk na sat thu le angong vel po aduk na sat thu atar langa atak sa chung lam alung le athin vel po achia thu asoi tel bok heng baga hian athisen chungchang tar lang telin mi che taksa hian thisen litar nga vel a oma ma se thisen litar khat chau Justine taksa chuan mu ani thung to sual ato na mun nia an soya chuan thisen nu madang an mu bok si lova chu chuan Justine chu soisak ani nuwa tha ani ti arin tirta ani chu case chu a chui tu te pon harsa an ti hle kumli zet an chui nu chuan Erika chu anupui thattu ani ti tranchan an nei ta a Erika chu police te chuan tu boy siam sakin kota an hruai ta ani kot ma chuan Erika le a ukil chuan tran an khona sa hle maya ma se police ten kumli an chui chunga thu hre tu somsari zet te chu an kawa chung zinga chuan Erika nupui masa Elise Crawford tipo atel Elise chuan apasal lui Erika din mun tider thong thei zongin tongka aron nei ta a
Khamizana Justin ni thi thu hriat ani ma khan text message aron thon thu soin Erika chuan a hnena kira du thu aton ni in kot hnena asoi chu mai ba ka chuan Erika nena anin nei lai khan Erika kut alo torto fo thin thu nen lam asoi chuak boka forensic lampo chuan Erika hian anupui lui chu voi somli pathum zet a phone call ba ka message enge mozat athon ti an hre chuak bok heng ba ka hian Justin ni thi san khan Erika hian anupui lui nena Justin ni nen anin nei chu a in chir thu asoi bok tu hre tu somsari kozi nga mi pakhat Cecil Robak chuan Khamizan khan Taylorsville Road a chuan atlan thu le kong abo thu aron soya let le mai tuma a in her lai chuan Erika chuan aron nang chinga anupui kara petrol chu azo trep to awangin petrol station lama kalpuya angena mase station an thlen ma chuan ril rudang puin anin lama akir santa ni in asoi Justin ni thi na chungchang a hriat nu atanga khum ni nuwa thil omdan a hriat thiam ve chau thu court nena a hril Justin ni pa ve tung chuan kota chuan a fanu mingin dollar sangria zanga insurance ada thu soin aboral palthut poin apasal Erika chu aro chun tu tur ani thu asoi bok Justin ni thi atanga kar ni nuwa chung insurance poisa dil na chu Erika hian a the lut nge bok dollar million khatle point panga abe se lain insurance company lam chuan kar chunga thi ani lo awangin dollar noi khat chau an pe a Erika lung oi lo chuan ukil ruain aking leta kumsang ni pakwa chuan dollar noi thum sing thum adong tange a chung poisa te chu alei barul nan amang ta ani thuse tu then khat ka atangin Erika hian Justin ni nena anin nei lai nge hian me chedang akop thu hriat zui ani le a Justin ni thi atanga ni thum na leka chu me chia nen chuan mudun an ni thu an soibok chu me che saruak thalak po chu Justin chuan a phone a call nge heti lai hian police te chuan thil hailan an nei le a Erika cell phone le a notebook a te chuan Justin ni chungchang soinom na na le aming ko nom na na an mu nual thu an tar lang bok chu mai ba ka Justin ni thi ma dar kar claim la oma an nu pa a an la om dun thu le anupui phone call nia a soipo anupui phone atangin ama phone a call chopani ti an hre chuaka chu phone call reizong chu second song panga chung chau ani chu mai ba ka khamini khan a phone chu voiza somnga pasari amang mana ma se Erika chuan khamini khan a phone chu Justin in liam ator nuwa chau aman chu athu asoi boxi chu chuan Erika thil soite chu arin tlak lo zia alan tir thil dang le chu Erika hian marin a lo zom to thina an nan zom don hian liam en kol le CPR pek dan uluk takin anzir ma sa thina ma se anupui thi don dar kara CPR amang mi alo chuan omzia anei nia an ngai kot ma chuan Erika ukil chuan tran a khona sa viawa Justin ni chu kar sutlum ani ngei tu te a thi zana Erika chu hospitala akal ngei tu te le Justin ni chu tha ni don ta se tha na hun le an in atanga hlataka hruai na hun a om lo thu te Erika u nau pa te nen an chen ho awangin Erika u nau pa po chuan nu pahlim tak an ni thu te aron soi chuak bok tin thu se tu an ko Cecil chu Justin ni nu le pa ten dollar sanga pe in an ruai ni in a soi bok achan chu Cecil chuan leiba dollar sing khat rul tur aneya chumia wang chuan dot an soi tir ni in Erika ukil chuan apu bok Erika ukil vek chuan medical lama thok ten ruangan endik dana ti mai an nei thu a soi langa Justin ni chuan a spinal cord liam chu a thi pui ni in a soi thung ma se cord chuan tu se tu te thu soi le nu chui tu te report angai thak nu chuan Erika chuan Justin ni chu atum reng wanga thata puangin dam chunga lung intang turin shemna apeta ani heti lai hian Barbersville mi pani ka hlum thuwa Erika chuan tu buai ala nei kop cheu bok